Awle, hei, kan hriat theuh angin kan Myanmar ram Parliament term hnihna atana NLD sorkara MP hial ni pha a kan Zofate min chawimawitu Pi Siami hi keini Mizo Global Net chuan kan lawmpuiin leh kan hlut em em a, amah hi interview turin Tahan Pu Hminga Vulmawi te studio ah tun hi kan awm mek a ni. Keini Mizo Global Net chuan Siami hi kan lawmpuiin kan hlut em em a, a kal zelna turah pawh Pathianin malsawmin kaihruai zel che rawh se tih duhsakna sang ber hi kan hlan bawk che a ni. Tin, hetianga i hun hlu tak mai pe a, kan interview na min chhan sak avang pawhin i hnenah lawmthu kan hrilh e. Chuanin a hmasa ber atan chuan ah inchhungkaw chanchin ah i pianna te ah inchhungkua chungte chu min han hrilh thei ang em? Tih hi Sawngzukua sawmsarih February ni khatah Southern Chin State Kanplet bial Mukching ding khawte tak te ah ka pa hi sorkar hnathawk a nih avangin a sorkar hnathawhna hmunah ka piang a. Kan unau hi paruk kan ni a. Ka u te hian mipa pali an awm a, ka u upa ber hi Zadawla a ni a. BSc Maths in degree a la a, a hnuai chiah hi Doctor Rodinga a ni a, Burma atangin BVS degree a hmu a, ram doctor kan tih mai hi. Chuanin USA a lut a, politic avangin an tlanchhia a USA luh hnuah. USA luh hma lawkin Delhi ah an awm a, chu USA sorkar hian ram hruaitu ni thei tur khawpa dinhmun nei te an ram America in sponsor turin ka u hi an ko a, Rodinga chuan America MA Political Science in degree an la leh a. Doctor Rodinga hnuai chiah hi Doctor Zachhinga a ni a, ani hi MBBS a zir zawh hnuah MSc a hmu leh a, Surgeon. Tun hnai maiah khanin CSC kan ti a, Consultant Surgeon a hmu leh a. Ani hnuai chiah hi Doctor Lalawmthanga, DDS, a zir zo a, America ah DDS degree a hmu leh a. Chuan kan kei ka ni a, ka hnuai chiah ah Laltanpui, ani hi a hriselna that loh avangin lehkha zir zawm theih lo a. Chu chu kan chhungkaw chanchin chu a ni. Ka pa hi Dothawng a ni a, ka nu hi Lalthanchhung a ni. Va ropui hlawm ve aw, i nu leh i pa te chuan fa tha tak tak an nei chauh a, a nih leh i pasal leh i fa te chanchin min hrilh leh thei ang. Ka pasal hi Thangthula a ni a, chuanin fa pakhat chauh kan nei a, fa pakhat chauh kan nei avangin politic huangah pawh zalen takin hna ka thawk thei a mipui tan. Ka fanu hi tunah Technical College ah kum thumna Mandalay ah zir mek a ni. Va lawm awm ve. A ni le, tuna politics kuang chhungah hian hetianga i rawn zuan luh ve hi i tui ve reng nge ni? Tun hnuah a tul vanga rawn zuang duk nge ni tih te hi chu chu tlem min hrilh leh thei ngem? Aw hrilh thei e. Ka pa politic huanga ka zuan luh thu ka sawi dawn hi chuan ka pa chanchin sawi a ngai a. Ka pa hi a naupan tet atanga lehkha thiam thei em em a ni a. Chuan kan ram zirna te hi a lungawi tawk lo a, khawvel zirna kan pha lo ni tih hi a naupan tet atangin a hre thei a. Chuan chumi a hriat na hmang chuanin ka zirna hmun hmunah hi chuan theihtawp ka chhuah ang tih rilru kengin Sangzukua 61, Sangzukua 63 Health Assistant Training kum chhungin Kawlram pumpuiah Gold Medal dawng khawpin pakhatna a la a. Chumi atang chuan chu chung hun lai chuanin MBBS zir zawm theih a ni. Mahse kan ram buai vang leh ka pa hi hmeithai fa mai a nih avangin zirna lamah support tu tur a nei lo a, chuvangin health assistant ah a tawp a. Chu chu ka pa hi a rilru na em em a, Lalpa ka fa, fa ka nei te anih chuanin ka fate hi keimah ang chuanin awm tir phal lo la, an thiam phawt chuanin a tawp thlenga zirtir thei turin mal min sawm sak ang che a ti a. Chu mipui. Tui tla zawih zawih a tawngtaina chu Pathianin a chhang a, ka u te hian doctor pathum an han zir chhuak thei ta a ni. Va ropui ve aw. Chuanin ka pu Pu Dothawnga chu Health Assistant sorkar hna hi kum engzah vel nge thawh a? Aw ka pa hi Health Assistant hna hi kum 26 a thawk a, Health Assistant hna a thawk chung pawh khianin politic hi a ngaihven reng a, thisen a than hman na nual a chu. Chuan Sangzakaw 88 ah mipui kan re thei lutuk puak keh kha kawng kan zawh ta. Chu chu mi hma lawkin han let leh lawk ila, sorkar hna a thawh mek Sangzakaw 72 ah sipai sorkar sipai duhthusama an ziak Constitution dan kha hmun tinah dan an nem ngheh hmain puan dak tur, mipui hma puan tur tih kha a ni. Chutah chuan ka pa hi Health Assistant mithiam pakhat i nia, i awmna ramah hianin he danpui hi min fak sak rawh, mipui pawm ngei theih turin min sawi sak rawh an ti a. Mahse ka pa khan kha kha remchanna a lain a hnial phal lo a, state chunga public meeting ah nasa deuhin, mipui a hrilhfiah ta a ni. He dan hmang hi chuan kan ram hi a chhe telh telh ang a, khawvela ram rethei ber kan ni ang a, sipai awpna hnuaiah kan awm ang a, tlang mite hian eng chanvo mah kan nei dawn lo. Engvang nge tih chuanin mimal awp behna dan a nih avangin, sipai hnuaia kan tluk luhna tur a nih tlat avangin federal pakhat mah a awm lo. Chuvangin tlang mite min rap bet telh telh ang, kan ram a chhe telh telh ang tiin mipui hma a let dingin a puang ta a, kut tum lek meuhin a puang a. Dothawng a chu i huai hle mai an tia lung in an khung a, chunglai chuan kum hnih mi mi chauh ka la ni. Chuan Sangzakua 74 ah chu dan chim chim awm tak chu an nem nghet a, min ti buai thei tu tur zawng zawng lung inah kan khung a tiin an nem nghet a, min ti buai thei tawh lawng tih hnu an nem ngheh hnuah ka pa te ho chu an chhuah leh a, chu chu mi kal chho zel chu ka pa lo sawi ang ngeiin kan ram chu a tla chhe telh telh a, chu dan hmanga min awp avangin. Sangzakaw 88 ah buaina ho te atangin mipui rilru na lutuk kha kawng zawhin department zawng zawng kimin kawng kan zawh a, chunglai chuanin democracy kan dil a ni. Sipai awp ve nai kan duh lo tin democracy kan dil a, democracy awmzia pawh kan hre chuang lo, kan lainat awm em em a ni. Chunglai min awptu sipai lal berin eng nge sawi tih chuan silai re re hi chung lamah kan kap tur a ni lo, a zawn chiah kan kap tur a ni tih kha kan min awptute thufing a ni. Chu chu mipui an mahni dodaltu zawng zawng kha silaia kah kah hmiah hmiah kha an hnapui ber a ni. Chu chu Sangkhazakuah Sawmkuaah khawvel hriatin mipui bum bawkin silai hnuai atangin inthlanna min buatsaih a, danpui kan nei lo bawk a. Inthlan atanga chu mi hunah thuneih nan hlan tur a ni tih pakhat mah ziak awm kan kawl lo. Kum 20 tha danpui hmanga hruaina hnuaiah awm tawh loin silai hnuaia awm vein kan awm a. Chu chu mipuiin kan dil a, kan hmu dawn ta ni tiin Sangzakal Sawmkua inthlanna chu an buatsaih a. NLD party hi 82 chuangin hnehna mipuiin min hlan an hlan a. Mahse sipai chuanin mipui min bum leh a. He inthlanna zawh hianin vote hmu tam ber party hianin thu neih nan lang a, keini sipai chu sipaiah kan let leng an ti. Mahse inthlanna lo zo a NLD party an chak nasa ta mai sia, thu neihna chu hlan duh ta loin Constitution ziak tur lakin a ni inthlanna kan buatsaih min ti leh daih a. Chuanin ka pa te hi party pakhat ding na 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 chu Central ah inhmukhawm turin Sangzakua 96 an ko a, mahse chumi meeting a kal tur chu lung in an khung a, kum sarih ni khat mah telh loin hming sain a chhuak thei mai mah ni se a chhuak ta lo. Ai hming sain mipui hi ka hralh mai mai dawn lo, mipui min vawk nia mipui hma ka ding zel ang tiin hming a sain duh lo a, kum sarih chu a tan kulh thak a ni. Aw tichuan i pa chu kan kawlpui bial a. MP hmasa ber kan ti thei ngem? Aw. MP hmasa ber a a lo ni a. Chuan nang hian inti hianin kan kawlpui bialah a fanu hian MP i rawn ni leh ta. Chuvangin kan kawlpui bialah hetianga MP i rawn nih chhoh dan te, a i hmachhawnnaah hian harsatna te chutiang te awm em tih te hi min han hrilh leh la. Awle. Ka pa chu lung in a tang a, lung in tan chhung hian VOA te RFA te hian thu min an zawt thin a, i pa lung in tan chhung hian in chhungkua hi in harsa viau pawh awm sia, ka pa hming saina politic ka ka thawk tawh lo ang tiin hming saina rawn chhuak mai rawh i ti lo ami tih hi min an zawt fo thin a, chutah chuan eng nge ka chhan tih chuan ka pa ka pa hi ka pa thisen na hrin ka nia ka pa tawrhna hi ropui ka ti a, lung inah lut kher lo mah ila mipui tan in atang anga kan awm chhan chhuak tura a nunna thak ngam a a thawh avang hianin ka pa fa ka nih avangin bawiza tawng hi engtikah mah ka tawng dawn lo, ka pa kan dam min ngaihtuah suh patling takin i tuar dawn nia tih bak hi. thu kan sawi ngai lo a. Chu mi ka thusawi chu kan party hruaitu lu ber, kan ram nupui hruaitu Daw Aung San Suu Kyi-in a lo ngaithla thin a. Chuti chang chuan ka pa tan in atanga rawn chhuak a, 20 ah March ni 20 pakua min boral san a. Party kan ding thei leh ta tih hun a lo thlen khan kan pi Daw Aung San Suu Kyi-in Kalay Myo-a kan Kalay Township-a kan hruaitute Pu Dothawng-a'n fanu a nei a, Politic huang a zawn a zawn lut thei ang em? Degree la ania a zawn duh theih chuan sawm rawh u a rawn ti a. Min rawn sawm a, chutah chuan enge ka chhan tih chuanin ka pa ruang chungah ka thu chah sa ang ngeiin ka thawk dawn a ni. Ka pa ruang chungah ka pa min kalsan mah la, i i rilru leh i thil tum ka hre chiang a, he i hnathawh zawh loh hi chhunzawm turin theihtawp ka rawn chhuah ang tiin ka pa Ruang chungah thu ka intiam a, chu ka thutiam hlen tur chuanin NLD party-ah ka lut ta a ni. Aw, ani chuanin tunah hian NLD party engloa kan kawlpui bial pumpuiah hetianga MP i rawn nih chhoh dan, i tlin chhoh dan hi hriat kan chak leh tlat e, min hrilh thei ngem? Aw, hrilh thei e. Kum 2012 NLD party chu sorkarah in-register theih tih a nih chiah khanin kan lut ta a. Tah chuan kum 2012 Central-ah NLD signboard an tar zawh chiah keini ka lei nu hi pahnihna signboard an tar thei ve ta a. Chutah chuanin kan pi Daw Aung San Suu Kyi beisei ang ngei leh keimah rilru a ka pa ruang chunga ka intiam ang ngeiin NLD party-ah chuan ka zuang lut a, form ka la a, ka fill up nghal a. Chuan NLD party kan lo din takah chuan Kalay Township-a hruaitu tur inthlanna a rawn awm a. Chutah chuan kum 2013 ah Kalay Township-a NLD chairperson turin vote-in min thlang tling a. Chuan Central NLD-a member, Central member ni turin min thlang tling chho leh a. Chuan kum 2015 November ni riat inthlanpuiah khan NLD party kan chak ngei theih nan Burma ram pumpuiah hruaitu mi 19 inthlang a kan party in. Tah chuan kan pi in Chin state pumpui mawhphurhna la turin mi 19 zingah keini Chin tlang mi ho aiawhin kei hi min thum ve ta a ni. Campaign team atan. Campaign team atan a awm. Khawi khawi nge in vah vel kha? Chin state pumpui hi kan fang a ni tawp mai. E, in hah ngawt ang chu. Aw a ni le, tuna Kan ram dinhmun hi hei NLD sorkar thar chuan a vuan tan ta maw? Tuna kan ram dinhmun hi engtin nge i hmuh chiah le? Kan ram chhungah pawh ram pawna mite pawh hian kan chhuang em em che a. Tichuan tunah hian keini Zofate hi hei aia kan insuihkhawmna te, kan inpumkhat leh zualna tur te hian hmalakna tha tak duan lawk fa te hi i nei em tih te hi hriat kan chak le ni, min hrilh thei ang em? Aw, kan ramah hian hnam hrang hrang kan awm a, hnam hrang hrang kan awm avangin federal a kan kalh a ngai a. Chu he politic ah hian harh chiang ila chuan tlang mite hi hnam hrang hrang kan awm mah ni ila, hnam khat angin inhmu thiam ila, politic ah lungrual takin thawk ho ila, chuan chutianga kan lungrual hun apiangah he seat hi kan humhim thei ang a, chuan nasa takin hma pawh kan sawn ang a, kan changkang ang a, chuan kan hei Burma ramah ngawt phei chuanin keini tlang mite hi hnam tlem ber pawl kan ni a, chuvangin kan tlem em avangin kan lungrual a pawimawh hle in ka hmu a ni. Tichuan tunah Hei sorkar thar chuan ram insingsak-na tha tak a rawn nei zel dawn a, dah tai la maw? Ram pawna hnathawka vak chhuak te, a hma kha chuan ram chhungah khan mithiam te pawh khan hna hmuh te kha har a, a sum leh pai han thawh chhuah te pawh kha a har ta em em a, chuvanga mahni inlum tlan san a vak chhuak te an ni ta. Tunah hian hei sorkar thianghlim tak mai a rawn ding a, nakinah phei chuan kan la changkang zelin a rinawm a, chuan ram pawna chhuak kan Zofa te hian tunah hian kan ram chhungah hian rawn kir leh duh ta se, ah rawn kir lehna chi a nih leh nih loh te an suk thlekna tur hi an mahli nih anmahni pawh an la chiang thei lo, ka haw anga ka tisual anga ngem haw lo ila ka hna ngai hi tha ngem mahse mahni ram chunga rawn luh hi chu an chak vek. niin a hriat a, chuvangin ah hemi an suk thlekna tur te hi enge thurawn tha deuh te hi nge kan ramah beiseina an tanah a awm em tih lampang ang te hi i ngaihdan mai mai pawhin min hrilh thei ang. Aw hrilh thei e. Kan ram hi ram hausa chenchak awm tak a ni. Kan ram awptute an fuh lo avangin hetiang dinhmun kan ding a. Tun NLD mipui thlantlin ngat Parliament ah kan lut tawh a. Chu mipui thlantlin ngat chuanin mipui venhimna hna thawk dawn a. Mipui tih theih tawh loin mipui a venghim dawn a. Chu ram pawna awm te hi Daw Aung San Suu Kyi pawn he inthlanna buatsaih hma daih hian ram pawna mithiam awm ho zawng zawng ram chhung atanga chhuaka ram pawna zirna sang tak tak kai ho te nen ram kan siam tha ang tih hi ram pawna zin pawh khan a ko lawk lawk a sawm a. Mahse rawn lut se tunah hian an venhimna dan tur a la awm hrih lo a. Chuan kan tamra pawhin tunhnai lawk khan a puang a, ram pawna awm ho te ral muang taka nan hawn thuai hi ka beisei a, thawh pawh kan tum a ni a ti. Kan President hnena sawi maw? Putin chuan aw a sawi. Tichuan Tahan leh hei a chheh vela keini Zofa te hian tuna MP ni ta a, kan ring em em che a, kan rinchhan em em che a. A bik takin hemi Tahan leh a chheh vela Zofa te tan te hian eng emaw thil tha deuh mi tihsak theih tur awm te i nei thei ang em? A, kei hi mipui hei Kali Township a mipui mi nuaih li aiawh a palai ding tura min thlan ka ni a. He Kali New bial mipui zawng zawng ai hi ka awh a ngai a. Kan Zofate tan chauh en loin Kali New bial pumpui an changkan chuan Zofate pawh kan changkan dawn a. Politics is for all tih a nia. Politic re re chu mi zawng zawng tan tia kan rilru nghet taka ngil nei leh hmangaihna nena kan thawh chuanin politic hi thianghlim em em a. Chutiang ni loa hnam ding, chi ding tana kan thawk a nih vaih chuan hei hi politic ten awm a ni tih hi tun hma atanga ka rilru ka tuh ngheh sa a ni. Chuvangin ka leng pumpui hma kan sawn theih nan keini Zofate hian ka tlakchhamna awm te, ka fel lohna awm te hi hmaichhanah hmangaih takin min hrilh se. Chuanin Tahan-ah eng nge pawimawh awm? Chumi Tahan-a pawimawh awm kan hriat duh rual chuan Kalimio-ah eng nge pawimawh awm? Hemi Kalimio bial zawng zawngin a min vote tlin ka nih tlat avangin chuvang chuanin Kalimio pumpui tan hianin theihtawp chhuahin Parliament-ah ka au chhuahpui dawn a ni, ka phak dawn a ni tih kha ka sawi theihtawp ni se. A ni le. Tuna kan pi ber Pi Aung San Suu Kyi hi nangma mimal a i hmuh dan leh tin NLD party hian kan ram tan hian hma an lak zel dan tur hi tlemin min hrilh thei leh la. Mihring hi a na mai maiin kan inhmu sangin kan inrinchhan ngai lo a, kan rinchhan a te kha an rinchhan awm tlat chuan in rinchhan loh theih loh ah min siam a. Chuan kan pi Daw Aung San Suu Kyi pa Bucheu Aung San a. General Aung San a hi Sangzakaw 48 kan ram zalenna hmu thei tura a nunna hlana lo sawi chhuak tu ni. Kan ram zalenna hi a hmu hman lo a, Sangzakaw 47 ah min boral san a. A pa hi a thih dawnin kawr pahnih chauh nei khawpa mipui hmangaih a ni. A nuin ka in hi ka fapa i lal tawh sia electric bulb min chhit sak rawh a ti a. Ka nu, Kawlram pumpui electric a en chuan i in pawh eng ang ti khawp a, mi rilru ngil nei, mi huaisen kha kan tan a. Mahse a pa rilru ang chiah keng kan pi duh ang San Suu Kyi kan ram tanah Pathianin min pe a. Chu chuan eng nge a ken tih chuanin Democracy Federal Union ni tur hianin Kan NLD thil tumah pawh kan tarlang a, kum 28 chhung tuman an au chhuahpui ngam loh laiin Federal Democracy kan din ang tih hi kan au chhuahpui a ni. Chumi a rilru suk thlek chu ropui ka ti a, chuanin mi huaisen tak leh nungil nei tak a nih pawh ka hre chiang a, chuvangin kan pi ka hmuh dan chu nungil nei nu huaisen kan ram hruaitu chauh pawh ni lo khawvel hruai thei tur khawp a. Rin chhan tlak belh fak awm a ni tiin ka hmu. A degree zo zai te hi thenkhatin doctor degree an han hlan a, an hming mah doctor an vuah mai a, ani an hlan apiang vuah dawn se a hmaah hian doctor hi tam awm sia, mahse vawikhat mah hi doctor te hi lo inpe ngai lo, heng te hi a ngaihsan awm mai mai ta rawh. Chu tak chu a ngaihsan awm na zel a ni. Chu chu a ni le NLD ina Kan ram tan hman lak zel dan tur a tlangpuiin. Kan rama tuna hma kan lakna tura hmasa bera kan kal tum dan chu Federal din thei turin Federal Democracy Federal Union kan din ang tiin mipui hma thu kan intiam a, chu chu puitlin tur chuanin tunah hian hma kan la mek a ni. Engvang nge tih chuanin kan ram Union level ah kan mite kan lut ve ta nual a ni. Kan Vice President pawh kan tlang ni ngei a ni. an hre theuh ang a. Chuanin Union Minister ah pawh kan tlangmite an awm a, pawimawh na hmun tam takah kan tlangmite hi min dah vek a, keini chhin hnahthlak chauh ni loin Hrian te, Kachin te, kan rama hnam hrang hrang awm te hi dinhmun tha tak takah min dah. Chumi dinhmun tha min dah chiah chuanin rammu te in he sorkar hi an ring dawn chauh a ni. Rammu te nena fel taka politic kan kalna tur kan duan theih, dawhkan hma kan sawi ho theih chauhin kan ram hi hma a sawn dawn a. Chuvang chuanin NLD party na kan hma lak tum ber hmasa berah chuanin helho nena politic a thu sawi ho theih hi ni. Aw, a lawmawm thlam awm thlam. A ni leh tawp ber atan chuan khawvel hmun hrang hrangah Zofate hi kan awm hrang nual tawh a. A ram chhung mi pawh ni se, ram pawna mi pawh ni se, chung Zofa te hnenah chuan thuchah duh pawimawh deuh te hi i lo nei ang an hnenah hian. Ha ka sawi tawh ang khanin keini tlang mite Parliament ah rorelna fangah te kan lawn chho ve a, chungte hmang chuanin kan ram zalenna tun aia hma kan sawn theihna turin hma kan lang a, chuvah chuan theihtawpin tawngtaina leh Rilru lama support na ril takin min thlawpin politic ah lungrual takin ke pen ho ila, ram pawna awm zawng zawng te pawh kan rama zalen taka an lo hawn theih hun tur te kan nghakhlel em em a. Kan ram chu zirna lama khawvela hnafual ber kan nih avangin kan ram thatna tura hma han la tak tak tur chuan ram pawna awm ka unau te, mithiam tak tak te, hnathawh kawngah pawh expert tak tak ten kan ram hi hma min lakpui ho se tih ka beisei em em a, chu mi rualin hetianga kan mite zinga tlang mite zinga parliament a lut thei te nasa taka min thlawp a min sawi mawi keimah tak ngial pawh kei ve mai pawh hi hetiangin min sawi mawi a, hei hi rahbi tha takah ka ngai a ni. Tun hnuah chuan tun aiin kan inlungrual ang a. Tun aiin Zofaten chanvo tha tha te kan la chang ang a, a ram siam that hna pawh tun aiin nasa zawkin kan thawk ho thei dawn a ni tih hi ka hmuh dan a ni. A ni leh hei Pichiam, Mizo Global Net chuan hetianga kan interview te hi i hun hlut tak mai, i hun chep tak karah hetianga min chhan chak avangin tawngthu kan hrilh a che. Aw keipawh Mizo Global Network chungah ka lawm hle ni. Keini politician ho hi media leh eng network atang lo chuan kan hnathawh te mipui an hre lo a, kan chanchin te an hre thei lo a, kan rilru ngaihtuahna te pawh an hre thei lo a. Hetianga duhsak tak leh hmangaih taka interview chhang tura min ngenna chungah hian ka lawm em em a ni. Awle, kan MP Pi Siami kan kawmna chu khati zawng kha lo ni se duh tawk mai ila, a thiltu zawng zawng te Inchungah lawmthu kan sawi e. Tin, a hma lak zelna tur atan pawh hian awm hmun atangin i tawngtai sak theuh ang hmiang.